kum sang ni som ni panga Sunday school day chu pathian khongai na le akai hruai na aven na azara tluang takin hei ka han thleng le ta chu ni a Sunday school day mang tu zong te General Sunday School Department mingin chibai kan buk tak zet chowa voina hian Sunday School Day Thuchah toite in han soi ka han dua i Sunday School Day hi kan lo mang ve nual ta a kumenga mozat kan lo mang to a tual chung ko hran then khat chuan trangkai takin ursun takin lo mang thina tin tual chung then khat day lamang lei thei chi a lo ta po kan om ni in alanga po ni sela malam kan pan zelanga ma kan son chho zelanga tual chung tinin day kan man kim thap hun te po ala thleng tura te po ngai ila ti chuan voina hian Sunday School Day hi kan lo hriat photo thin ang khan le kan lo man thin angin kumtin January pathian ni voi ni na hian kan mang thina chutiang bokin kumina po pathian ni voi ni na kan mang le ta a ni hi mita tual chung tam taka chuan Sunday School poimo na te Sunday School in na atum te in zirtir na ursun takana in no pang le puitling in khom finin lim takin alok thei ang ber tur ni a Sunday School board tina hriat angin program ten siama chutiang chuan vena po hian tual chung tam takin chutiang chuan program lok thak tak le hlim om tak kan mang ngeyang ti po kan ringa kan be sei boka ti chuan Sunday School poimo na te Sunday School ina atum poimo tak te po day alo ni hian soi ani thi na tual chu tina chiar chua tur le kha te po thon chua thin ani a dong lo le chang lo emo chang lo chu om thei lo tura nga ila engemo awanga dong lo te po thil om thei ni a chunga te po chuan kan nei thei dan kan dap te po acha anga ti chuan PDF fa thon chua te po ni a hard copy kan lo dong lo emo kan lo mu lo pal emo alo ni po in PDF kha print out mai turani a both sides in paper pakhat bak mang chong lova cheng som ani maya sumtam tak khan sena tur khani lem lawa tual chung pakhata chuan khatiang khan nei thei dan kha lo in ngai tu ta ila acha in arin ome ta chuan ei Sunday School chumi le kha chuan Sunday School poimo na te thil tum tele mi pui tele Sunday School board hruai tu te na kan hriat tur poimo tak te zi alana ni a chung ta chu avai vain heta tang hi chuan kan ron soi chuak to lovanga amai ro chu apoimo zual tak ero chu kan ron tar lang don ani Sunday School hi ni tina Sunday zirna kan nei ang school pa ngai kan han tiang formal education school ni tina kan han kal na thin ang chi nen hi chuan han te khin chiam lei thei ani lova tin ale lama chuan ate khin thei dan kong ta po om thei thawanga amaro chu cholkar khata voi khat Sunday School hi chuan kan neya
zirtir tu te po khovel thiam na konga zirna konga mi thiam tak tak mi thil khe tak tak kan han tiang chi te kha Sunday school a hi chuan zirtir tu atan kan zawai kan ni lem lova mania in hai ko chop thin te tin Sunday school zirlai bu po duanga han master tu kulo zirtir tu te po kan om thayang eng po ni sala apoi mo ber zo ka chu thin lung taka Sunday school zirlai bu in enge min zirtiratum he zirlai bu atang hian tuna kan zirna kan tuna kan nundan me ka hian he kan zirlai hian enge min zirtiratuma kan nundan a enge apoi mo na I atang kai na I man ngal thei tur chi te ni em piang chi te kha I kan zir chua atan te po tha em ema chu tiang chun zir tir tu te po ina kan zir lai bu at text bu ngor atanga zir tir na ni chia lo devin khamizul zui si textbook based tho si ma se zir lai te na kan tang kai pui thei tur ang zong zo ka zirtir na kan pek thiam te po hi atha khop maya chu tiang chuan tu po in kan tum chuan kan ti thayani ti te kha kan soi du a te chuan Sunday school poimo na kan han tiang chi te tin Sunday school ina athil tum kan han tiang chi te hi athai ram chuan zirtir tu te hi chuan en lo po kan soi chua thei hi poimo khop maya tin zirlai te tan po Sunday school poimo na le Sunday school na athil tum te hi zirlai te hna po na sataka kan soi tama kan hriat tir tama zirlai te po ina an lo bel ve kha apoimo tak zeta athil tum te hre chuang si lo apoimo em na po hre chuang si lova zirtir tu ni te po thilom thei ani awangin zirtir tu te helama te hian chan kan lak thar te po apoimo viau donin alang ani tin Sunday school day kan ti tak maya hi kan man dan la ya hi a program kan siam dan hi eng ang chin nge kan kalpui thin ka zuk hre kil kel vek lova marzu tual chung tam taka chuan tual chung lian deuh te chuan lok takin program an siama lok takin zirtir tu te le zirlai te ne na in po na thatak nein tiang khan zirtir tu te le in tuai tharna atan te po hian tual chung tam tak chuan an mang thrina chu apoi mo khop maya lok po lok kha ka in tuai tharna na kan man thei chuan chu a hlu em ani ti te kha kan soi du'a chu tianga chuan no pangte te po in Sunday school hian ngai poimo a an hluta nuam an ti theinan heng kan day anga te hian no panglam te po hian item te po hi han nei thei ni sela chu a hlu le zualanga no pang tan po kha day kha an ngak lelanga nuam an ti pha anga tiang chuan in po takin tlang nel takin hun kan mang thei tura chu tiang chuan kan han ngaya thei ram chuan puitling chawena program a puitling chawtan ni lavin no pang te po ina kha hun ka hlim takan man the tur le nuam ti takan man theina na program kan siam thiam te po atha khop in arin omani tin chumi pia lama chuan Sunday school day tholom a oma Sunday school day tholom ero hi chu tual chunga lut ni lavin general lama chun du vek durani ti kan kheto a tin ngai po kan ngai poi mo tlang khop maya lom oma tun aina sale zola day tholom te po kan uar deuh te po a tho me
tin tholom kan han soi tak a chuan a dei tholom chau ni lovin puitling lam ani emo naupang lam ani emo Sunday school tholom thrim lai a hi helama hian ma kan son le zuala poimo khop maya a chan chu Sunday school hi department dang ang ani chia lova a hu hova hanin hlo ang te suman tuak dan te hi awang em amaro chu thil ti tur sumle pai man ngai na ero atam loi si a chumini wang chuan tholom hi kan in nga na kan sum mu na nar thaber ani lo thei lova tol chung tam zo ka chuan chumini wang chuan tholom lama te hian chan kan lak le zual te po poimo khop maya kum top lama kai tha lom man te exam lom man te khatiang zel khan in pek alo nga ya thil luve tak hanin ti sak du chang te po in sumle pai tam si lo chuan har sa em maro chu thil tul ve tak ani awangin no pang te ti phurna le no pang changlo po puitling lam tan po ani thoba kan lo Sunday school hi kan lo ngai poimo deuh dewa khalama kan rilru kan pek deuh thena tur po in lom man that khanin siam thin te po tha a ten chumi pialama chuan azona kum nga kai kim hanti te kum som kai kim hantiang chi awat rang general Sunday school department ina alo siam khang te po kha he kan mang chhomek don chutiang atan te po chuan awat dong pha han ni te a hlu em chuwang chuan khalama te khan kan rilru te han pa chho zelila awat tam thei ang berina kan don te po a thakho mai chumi dong tur te po chung kan in bua sai chho te po a tha ange tin Sunday school tol chung tin hian Sunday school board kan nei vek tur angai ila a puitling lam chau ni lovin Sunday school board po hian no pang te hi kan vati phur thiam a poimo no pang Sunday school department kuta da mai loin a board tina kan ngai tua te po tha a heng no pang ho te an ru ti jang khai tur le an ko hoi te ti zawa lim tak le nuam ti taka Sunday school an kal chun zom zel the tur ta na engemo nuam an ti thin engemo han ti pui ang chi te po kha tha a he outing kan an ti te pathian thu zirna ko nga ani emo thil engemo zitu tu tan kha kha chu kan khet mayanga kan no pang te na nuam an ti tur ang chi le an hlim pui tur ang chi han ti pui thin kum khata voi khat emo voi ni te po poi lawanga ani lo bara voi khat tal te chu han ti pui ve te po a thakop maya heng te hi kan chin tam te po tha chu tan te po chuan sum le pa ngai zela chuwang chuan tho lo ma than kan lak sau te po a thakop mai ti te kha kan soi du'a tin chumi ba ka chuan Sunday school hi apoi mo ema wangin pathian thu tak kan in zirtir na ni zirtirna diklo lakamin veng him tu ani ti Sunday school poi mo na number 1 akan kan mo chuwang chuan pathian thu dik tak zuk in zirtirna ani tlatawang hian apoi mo em chumini wang chuan Sunday school han thul te hi poi em thina Sunday school thul lo zonga ko khan po ina program kan siam thiam te po poi mo ko mai tu dai hian ma kan so na lom oma Sunday school thul lo the tu rang ber zongin program te kan siam chhoze te hi alom om tak zeta amaro chuk azong zong chuan kan lati thei lova heng lom thu soina ang chia tele thil dang program te po to chung tam tak chuan Sunday school thul si lavin kha program khan kalpui thina alom om kan tak zeta tiang chuan lati ve chia lo tual chung kan lo omani po in khalam riru kha kan put poimo Sunday school thul lo zonga program siam sham turin tual chung ko khan tin te
kan han in ngen tak me wani ti ta kha kan soi du bok ani ti chuan Sunday school de ya chang ne lavin khom puina te po tin khom puina pia lama Sunday school kan zirna hian akha tokin Sunday school poimo na le athil tum te hi zirtir tu te hian soi chuak ram thini la chang phei chuan zirlai zong zong te po aruala soi tir te po atha hial ome chutiang zong chuan ma son in han tum zel phot ila atha ange ti chuan tita thon ni tita bung ni chang ria ta chuan zirtirna chuan itak ziate iza om ziate itu soi dik zia soi sel rual lo te chu tilang ro ti in tirko polan tita ne na helai thu hi a soya poimo khop moya kan zirtirna hian kan tak zia kan lan tir a poimo a tak vak lo chunga zirtirna pek te hi zirlai te hian rem em maya tin in buat sai na nei mi lawa zirtirna pek le pek lo po keima ni mai ni lo azira te khan chia te kinan ria ani chawa in buat sai na thatok kan na yanga ya athu tak kan zirtira wangin keima ni po kan tak apoimo a ten zirtirna thu tak kan zirtira wangin zirtir tu po Mizoram an ni ti kha kan thret apoimo a chawa za om takin puitling Sunday school zirtir tu kan ni amo no panglam Sunday school zirtir tu kan ni amo zaom takin biakin chunga chang ni lo zirtir na kan pek khuna chang ni lo kan kholai nu nam thleng po in zaom taka kan nu na poimo a Mizoram kan ni kan lan tir apoimo tak zet ani chuwang chuan ni tina kan nun dana te kan om dana te no pangten min to na wangin Sunday school zirtir tu hi kan poimo tak zeta puitling lam Sunday school zirtir tu kan poimo urwalin no panglam Sunday school po kan poimo ema kan poimo zok emoni chu ti tur khop in no panglam Sunday school zirtir tu te hi kan poimo ani no pangte te kai hroi tu pathian thulama kan ni awangin nun tak kan nei angaya nun za om kan nei angaya chutiang tur chuan kanin bua sai theu te po apoimo ome le Sunday school day mang tu zong zong te lim tak le lo taka mang turin du sak na sang ber kan la na chau kalome